English rhyme lar tak pakhat, Seashell, seashell by the seashore tih hi rhyme upa tawh tak mai a ni a. He rhyme rawn chhuahna hi hmeichhe pakhat, hmasang dinosaur ruh leh thil dang tam tak hmu chhuaktu Mary Anning-i chanchin atanga rawn chhuak a ni a. Mahse Mary Anning-i chu hmasang dinosaur ruh hmu chhuak hmasatu ni mahse mi hriat a hlawh thei reng reng lo mai a. Mahse kum sang tam tak kal ta a, dinosaur leh thil nung dang chanchin zirna, paleontology lamah chuan a thawh hlawk hle thung a ni. The PB channel i thlir mek a, khawngaihin ka channel hi min lo subscribe in ka video hi min lo like sak ve la. Tun tumah chuan hmeichhe van duai tak pakhat, hmasang dinosaur ruh hmu chhuaktu Mary Anning-i chanchin kan rawn tarlang dawn a ni. Mary Anning-i hi a danglam ve deuh hrim hrim mai a, a pian hma chiah hian an in chu nasa taka kangin a u Mary chu a kang hlum hlauh mai a, a nu leh pa te chu an lungngai hle a ni. Mahse Mary a rawn pian chuan A u hming chu rawn pu chhun zawmin Mary Anning tiin a hming chu an sa ta a. Kal pawh a la kal theih hma chuan tum khat chu Mary chu nurse chuan a pawm kual vel a. Chutia pawm lai tak chuan thawk leh khatah chuan trek a rawn tla phut mai a. Mary pawmtu nurse chu a deng hlum ta der mai. Mahse vanneih thlak takin Mary chu a la dam chhuak hlauh a, pangai tak chuan a thang lian chho ta a ni. Hmeichhe naupang a rawn nih chuan Mary chuan a pa chu a hnathawhnaah chuan a zui chawt thin a. A pa nen chuan lui kamah chuan chengkawl kawr khawro mawi tak tak te chu la khawmin awle ngho an tih mai, ngho zum deuh chu zin miten an lei duh thin avangin an zawng ber thin a. Chutianga tuikep leh chengkawl kawr khawro zuar chuan an intung nung ve tawk tawk thin a ni. Tum khat chu chutianga tuikep kawr vel an zawnna lamah chuan Mary pa chu khamah a tawlh liam palh ta hlauh mai a. Na taka inhliam chung chuan in lam chu an pan hram hram a. Mary pa chu hnathawk chhunzawm thei a ni ta lo, khumah chuan a mu bet tlawk tlawk mai a. A hliam chu a nat em avang chuan kum thum hnuah chuan ba tam tak nei chungin a nupui fanaute chu a boral san ta a ni. Chutia an pa ber a boral takah chuan an ba chu an rulh ngei ngei a ngai si a. Mary chu a theih ang angin khaw chhungah chuan a inhlawh kual a. An chhungkaw tan chuan a theih tawkin sum chu a thawk chhuak ve tau tau a. Mahse a inhlawh loh chang chuan tuipui kam velah chuan a pa nena an lo tih thin tuikep leh chengkawl kawr chhar vel chu nuam a la tiin a la chhar khawm reng thin a ni. Vawikhat chu tuikep kawr lian leh mawi tak mai chu tuipui kamah chuan chharin zinmi pakhat chuan man to tak chuan a lei sak hlauh mai a. Chuta tang chuan Mary chuan a pa lo tih thin dan chu chhunzawm a, tih tak taka chung tuipui kama chengkawl leh tuikep kawr khawro zawnga eizawn chu a rilruk ta a. A pa sul hnu chu chhuiin a unaupa nen chuan tuikep leh chengkawl kawr khawro chu an zawng ta tlauh tlauh mai a. Chutianga an hmuh khawm sa chu in lamah chuan a nu chuan a lo zuar zel a. Tum khat chu chutianga an thil zawnnaah chuan a unaupa chuan thil eng emaw a hmu chhuak ta hlauh mai. A thil hmuh chhuah chu awle lu ruh niin a hria a. Mahse bel chiang lem lo chuan a kalsan mai a. A unaupa chuan a hnu lawkah chuan hna dang chu a hmu leh ta daih mai. A unaupa thil hmuh chhuah chu kum 12 mi lek Mary chuan an bel chiang ta a. A sum khawl tlem te hmang chuan a u thil hmuhna hmun lai tur chuan hlawhfa chu a chhawr a. Thil eng emaw ruh chu an lai chhuak ta. A ruh laih chhuah an rem khawm chu khawvela Ichthyosaur hmasang tuipuia cheng chi ruh kim thap hmasa ber chu a rem chhuak ta a ni. An khuaa mi hausa tak pakhat chuan Mary hnen atang chuan to taka a thil hmuh chhuah chu lei sakin Museum ah chuan an dah a. Mi tam tak chuan an en ta luih luih mai. Geological Society ah chuan A thil hmuh chhuah chuan inhnialna a chawk chhuak nasa hle mai a. A thenin sangha chi khat a nih an ring a, a thenin laiking chi khat a nih an ring a. Tin, a then tui chhung sava a nih ring te pawh an awm ve bawk a. Mahse a hmu chhuaktu reng sawi a awm lo. Hetih hun lai hian an Geological Society rorelnaah chuan hmeichhia an tel ngai lem lo va. Tin, hmeichhia ah pawh naupang te, lehkha pawh thiam lo leh hausa bawk si lo chu ngai nep tak an ni. Chuta tang chuan an hun laia mithiam tak tak te chuan Mary unaupa thil hmuhna hmun velah chuan awm hmun an khuar ta rup rup mai a. Mahse chung mithiam te ai pawh chuan Mary chuan dim taka fossil lak chhuah chu a thiam zawk a. A thil hmuh chhuah te chu mi hausa te chuan an lei sak zel a. Mary thil hmuh chhuah te chu an hmuh chhuah anga sawiin hming thatna chu mi hausa te chuan an nei zel a. Mahse Mary chuan chutiang chuan an ti thin tih hre mah se mi hausa ho chu be chhe duh chuang lovin kawm ngaih hram hram a tum a. Chutianga a kawm atang chuan an thiamna leh hriatna chu neih theih ve a inbeisei tlat a ni. Mary chuan chutiang thil chu a tuipui em avang chuan fossil chanchin awmna lehkhabu te chu a mi hausa thiante zarah chuan a chhiar char char thei a. Amah a inchhiar fing zelin sangha tam tak kaw chhungte chu zai hawngin a inzir trau trau a. Chutianga a inzir atang chuan Mary chuan a thil tih thin chu a thiamin a hnehsawh ta hle mai a. An hun laia an mithiam ber ber te pawh a hnial ta zet zet mai. Fossil chu zawn chhunzawm zelin kum 1923 ah chuan hmasanga sa chi khat Plesiosaurus ruh chu a hmu chhuak leh ta a. A hmain Plesiosaurus ruh hi midang lo hmu chhuak tawh awm mah se Mary anga ruh kim thapa hmu chhuak an la awm lo va. Mary thil hmuh chhuah pian danglam tak mai chu Mithiamte chuan a lem an tihsak ta hmak mai. Mahse a hnua an zir chian leh chuan chung ruhte chu a tak vek an ni tih an hmu chhuak leh a. Chumi tum pawh chuan a hmu chhuaktuah chuan Mary hming ni lovin midang hming daih chu a lang leh ta tho mai. Mithiamte chuan hmasang ramsa ruhte chu hmuh belh zelin hmasang thil nung chanchin zirna Paleontology chu an din ta a. An mithiamte phenah chuan Mary chu a inrawlh zel a. A thiamna chuan certificate engmah nei lo mah se Europe khawmual pumpuiah chuan hriat a hlawh tir ta. Mi titi ti tamtu ber niin Princess of Paleontology ti hialin an ko ta a ni. Tumkhat chu paleontologist dangte hmasang thil nung rawh zawnga an buai mup mup lai chuan Mary ve thung chuan ek ringawt mai chu a lo buaipui a. Mary chuan chulai vela lung thenkhat chu hmasanga thil nungte ek hun rei tak hnua lunga chang ta an nih a ring tlat a. Geological Society-a a thianpa pakhat chu zir chian tirin an belh chian fe hnu chuan dinosaur ek ngei a ni tih an finfiah thei ta a. Lung atang chuan dinosaur ek chu la hrangin Mary thil hmuh chhuah avang chuan hmasang thil nungte khan eng thil nge a nei thin tih te chu an hre thei ta. Dinosaur chanchin zirna a thil tangkai tak pakhat a rawn ni ta a. Vawiin ni thleng hian Mary thil hmuh chhuah hi an la hmang tangkai reng a ni. Mary ek hmuh chhuah chu a hming atan Coprolite tiin A chungchang chu lehkhabu leh chanchinbu-ah te an ziak chuai chuai mai a. Mahse an thuziak zawng zawngah chuan Mary hming chu vawi khat mah a la lang ta chuang lo a ni. Tuikep kawr leh fossil dang zawrh bak sum hmuhna dang nei hek lo. Mary chuan a hna ngai fossil zawrh bawk chu a tan leh ta a. A tan chuan mi hausa te hnena thil hralh mai loh chu sum hmuhna dang a awm si lo. Mi hausa te ho lah chu an in la tan riau mai bawk si. Thil dang hmuh chhuah tumin Mary chuan tan an la sauh sauh a. Mahse thil hmuh chhuah mai tur chu a vang tan ta riau mai. A tui kep kawr leh fossil dang te chu hral an kal lo tan tawh bawk si. A tawpah chuan ruah sur leh tuipui kam phone hlup hlup kara Mary thil hmu chhuak tura a kal lai chuan Mary chuan fossil a hriat ngai loh chu a hmu chhuak leh ta. A thil hmuh chu tui chhung sa ni tawh lovin thla a nei tih a hria a. Khawvela pterodactyl hmuh chhuah hmasa ber dawttu tur chu a lai chhuak ta a ni. A ruh hmuh chhuah chu a kim that em avang chuan a thil hmuh chhuah atang chuan hmasang thil nung te ah khan a thlawk thei chi an awm tih an confirm theih phah ta a ni. A hnu lawkah chuan Mary chuan thil nung dang Plesiosaur species chu hmu chhuak lehin Mary chuan kum 30 a tlin hmain thil hmuh chhuah lian tham panga lai a nei ta der mai a. Mahse midang ten nuam taka lehkha zir leh museum vela hun an hman lai chuan Mary ve thung chuan a thil hmuh chhuah te chu an chhungkua in ei an hmuh nan a hralh zel a ngai thin a. Thangkhat lian zet chu a thil tih ngai hmang chuan an chhungkua chu a chawm tlauh tlauh a. A tawpah chuan Mary chu a tla chhe ta. An thil zawnna thin ber tuipui kamah chuan engmah hmuh tur a awm ta lo. A thil hmuh theih awm chhun chu hralh a har tawh si. A hnu lawkah chuan a nu chu a boral ve leh zel a. Rethei leh beidawng tak chuan a hun chu a hmang ta. A tawp a tawpah chuan Mary chu kum 46 mi niin hnute cancer a nei tih an hmu chhuak ve leh ta a. Hnute cancer chung chuan kum hnih chhung chu tuipui kamah chuan rethei leh hrehawm takin fossil chu a la zawng reng tho va. A tawpah chuan Mary thil hmuh chhuah, anmahni hmuh chhuah anga sawi thintu, a thil leisak thintute chuan Mary chanchin chu lo hriain Mary tan chuan sum chu an thawh khawm ve a. Mahse a tlai zo ta. Mary Anning chu March nikua kum 1947 ah chuan a boral ta a ni. Mary thih hnuah chuan thil tam tak hmu chhuaktu Mary Anning chu paleontologist ropui tak anga hming thang lovin rhyme hlui tak Seashell, seashell by the seashore tiin amah hre lo pawhin a rhyme hi an sawi an sawi ta zawk thin a ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt mai se la, thlirtu zawng zawng te inzavaiin video lehah kan inhmu leh theuh dawn nia.